nupakhat chu hlau thawng taka awmin a pasal chuan alo hen kafa thira siam hmai kawr chu vuatirin an zin chhuat changa midang a biak theilo nana a ti ni chunu tan chuan a pasal bula chu hrem mun te nau ani ringot mai ni khat chu chunu chuan an fanuin bual lai a pasalin it mel taka alo en ren chu awa mua a pasal hnena miten om takini hi ati dek deka chupa chuan a beng hal thuai mai a kong shen phelin an nu chu a hlap shepa keirol mel thatak lis chuan apa in anu dim lo taka avolai chu changam lovin alo thlin renga avoi khat huna ani lo ti achiang le chumi zan chuan anu pui chu ranina hruain a thomhno a pheltir veka a hlap le ta hrep mai zamria lis kianga chuan khur zoin aron mu ve a lis chu kuain lungche takin a trap zoya lis chuan anuin atlan bo san mai lo chu mak ati hle atuka anin khomna lis nu chuan ati thin danin a thir mai kor kha alavu arana apa chuan kho pastor lo niin biakina chuan meichhia te hi mipa te ta na rongbol turan ni kongeng kima kan thu an zom tur ani bok alo ti piapa lis chuan zoi te in anu hmena hetiang hi thildik ani ngai lo an tan chuan ranang chia kan ni hi ati sapa anu lung chhelutuk chuan an pa thu soi chu angai thathei tongang lova biakin atang chuan chuakin reilo te a mi zong mu lai chuan a in khai hlum ta ni lis an le hoi chuan anu chu aleinat ema chuta pastor chu in thiam lo ka hnekin a thin rim hri khlak nan ala mangzui anu pui chu an cheloin vanrama kalve tlak ani lo shem hula thlatur ani hi en ro ala ti zui ni te liam zelin pastor chuan a sualna le nun ronna thunun theinan a in hlap sok thina tu khat chu lis kai thavin biakina kalpuya soma an vathen chuan pastor hian ama fanu ngei chu nupuya anei du thu a soi tamai lis lau thong lutuk chu tlan chia tatuma apa chuan man betin anu ati thinang chia khan thir mai kor awatira a tre chua a hlawatin ni lis chu anin thleng dim lo takin a hnu kho thoka an thlen hnu chuan a thomhno phel sakin a hlap ve ta hrep mai lis na tilutuk chu atrap zoya a honga chuan rekin a chunga om ani zia alan tira amut tir tani zanria apa muthin hlan chuan tlan chuakin a khuma athi sen a hnuchia lis chu chak taka tlan zelin hoi tira tung to reng lova apa in anu nen ati du da thin zia te ngai to chuakin anu ain ti hlum po kha adem lowani beltur nei lova akal zen nu chuan a chau lutuk chu a thidanga aron har chuale chuan khwalzin havin lo charin zalen to ai ngai man ma se a chan chuak tu chu meiche shala sumdong thin alonia no chizor na muna a hral tadai mai ina chuan no chizor tam tak an lo oma in hnoi lama mipa tam takin zu an lo ingbok lai khat chu ru pakhat atangin thoma hria bi thadel dekin athil mu chuan a om atinuam lo hle atuka chuan dor tu mipa an lo om khat rek toa mi pakhat hian lo man betin lis chu amel tai khop mai poisa tam takin an thlem vela chuti lai chuan no chizuar dangin aron chan chuak hlawani chupa chu du tho taka koin idu du kati sakang che an ti vela ma se chupa chuan lis chu kokin aron kal ve turani atitat ruma an chau hnu chuan anom dun lai chu lis chu ain lui tira chuta a mei chom pui lai chu a beng thuai mai lis lau thong lutuk chuan pistol la lo chua chupa chuan hlau lo zeta pan hnain adu tak zet thu a chak chuak lis a khoi buai mai in chupa chu a let topa no chi zuar khan lis chan nan aron kap hlumani
atuka list santunu chu nipui tam tak ma khai hlum ani pha list chu khuma tap zoi zoin ama wanga thi ni wangin ain thiam theilo manager chuan hei hi kan khovel kalphung ve reng ani tin an thlem vela dana mo chiata wangin enghar sarna potok se athi nge yanga ani atibok manager vek chuan khovela cheng kan ni wangin helaya kan nun phung hi ngaya inei watanga yani atile angonga an khoi chuan lau thong ru si in apa ti thindan a shechuaka duthlan tur nei hek to lo le list chuan a thu soi chu a zom ta ni aron puitlin deuh nu chuan list chu no chi zuar pa ngai alo ni ve to a zan kha chu meiche pakhatin ador tu alo an khum chia ma manager chuan a shem nan tin a lei a tan sak mak mai list chuan engtim lo mu vekin a hlau thong en ema apa in anu a shem chin lai te a hriat chua pha uliam zelin meichia managerin a lei a tan sak ta khan list chu tong thailo in biak dan alo zir tir vela list chuan khongai en emin a thei to pa tran pui atumani chunu chu pona awa har puya a pasal tur zon sakin putar fel tak fanei to an muhlau mai laya tong thailo chu transua puituma anin siam lain managerin mikhwal puimo tak an nei thu aron hril tira manager chuan anwa ya ko khomin fai taka in bol tur le nal taka in chei turin a hril hlom laya mi poimo tak ma in lan tur chuan an ronin tlar thapa an mi khwal chu apa no ni rengin list chuan mak ati khop mai un tam tak nuwa apa chuan aron zong muwa a hunga khowang pani omatang chuan a fanu list ngei ani ti a hrengal chat list chu hlau takin a loading khur zoi zoya pastor chuan room shana kalpui ngalin a hmaya an chul vela kata inia kasayangin yom turani ati khur a hniala wangin list chu a vole shepa a thian nu khan a tre thom hria in rooma aron luta pastor chuan chuak ngal ro alo tivin plur chuta list thian nu chuan a hmaya tak chempe in alo vai sia pastor chu thinrim zual savin list thian nu chu a vit hlum ta ni list chuan kil khata hlau thong takin alo en renga chet lak dan tu ra sheto tlat lo aron hnai chuan lo nam sondorin chemte chu ala a shoka a zai thler sak ve ta mia mai apa chu chuata letin thisena chuak pura a thotha thei to lo apa chu chemte hum tirin a thian nu zona chuan khonwara the phaya in chu a chua san ngal a thian nu pasal tur kha nei nge ya tumta chumi nu chuan a lei tan tirin mi zong in no chi zuar thin ani ti an hria theina na ti ni kum khat liam nu chuan putar chu pasala anei tangeya tuna chuan pangai takin anun po a hmang ve to ni khat chu biakina anin khom lain an kho pastor tharin aron tlo thuan soya a hlawang ngein an en nak chuan thu soin apa loading ran mai list chuan apadam chuak chu mak atiem ema hlau thon na le ril ruhana tam takin aron man le tranta zangkha chu anina apa aron lang thuta apasal atha sak nu chuan an in a hal lea in hnung lama tanga tlan chuak manin afa tenen an tlan chezui anjin konga chuan vur tlai na vot ema konga chuan an chuan na tolai lir ke atang zui afa pa chu chukin anen dik vela heti lai hian ram hloe tangin pastor khan afa pa chu aron kap hluma list chuan arwang chu akwangoi ngoya khongai hle ma se toy khomwang man an ni lo ti hriain afanu nen chuan an kal zel afanu chu apasal pa bula vashwai thleng hlola pastorin awung zui reng thu shilin hun khoral man an ni lo zia alo hriat thiam puya ral thuam an nei ang nen chuan lo beilet an tum ta ni
zan khat chu lis in kota silai nen a thut reng lai chuan pastor kha awa muthuta eng soi set lavin akap ngal sia ma se alo bi bo mana anin hnung lama tanga ron lu atum ti sia in lis chu a fanu ngai venturin atan lut zuya a fanu chu tui taka lo mu hilin an le hoinak chuan a pasalapa utar to tak chu alo that man tlat a fanu chu pomin in chu chua sanatuma an kan chua ma chuan apa khan aron man mana bana atlung betaran mai I chunga kati chinang chia khan I fanu chunga po hian kati donani atia lis fanu chu phuar betin a hlap ve ta shep mai lis chuan a fanu na tuar trap zoi chuain reng theilova nai taka om pui lai chuan lisin aban bul ru ti pelin a phuar na chu a phel theya a thom sia apa aron hoilet nak chuan khon varin alo voma akang ta hlua mai chuta lis chuan a oma tak kap sin tukvera atla chuaka atopa chuan apa pastor nun rong tak chu a that theita ni atuka serif ron langin lis chu apa athawang khan manania longa an hruai lai chuan a fanu hlim taka in fiam lai chu awa thleka atel lawin hlim takin a seilian theidon ani ti a hria in tha tumin tuya chuan hnung zongin atlaluta har satna le shom na tin reng aton zong kha hre chuakin dam reng chu a thalel to lovani